Kan haw tawh dawn a hei. Hei hi Chhakei chu Siaha atang hian kilometer sawmriat sawmsarih tih vel nia nia a beipa cha eima a ka chhiat thiam viau lo hei hi aw ti vel hi ni e a hrethiam khan lo sawi fiah mai ro aw a ka rawn video a chak chhan taka chu khi khi VC ho in min rawn vuah sak a nih chu khi khi light eng tha khawp mai a hei kan khawih lai ve ve an la ni bawk a. Chuan khi light pahnih rawn vuah anih chu VC in maw man hla khawp mai a eng tha tak a ni an workshop bul vel zawng zawng hi rawn ti eng vek a zanah hian spot nan an lo hmang thin a zu kawr hi ka zing tin kan thian a maw mahse zanin chu zanin atang chuan ngai tawh loh tur a ngai ang hei VC in. An ngaihmawh a ni ang light an rawn vuah thlap mai a pawi a lawmawm khawp mai kan veng VC hi an tha a an chak bawk a tunah hian kan veng a khawiah pawh hian hnathawhna a hna hi an thawk thler veng vung mai a a hmuhnawm khawp mai hei hei hi kan la ni e vawiin hna e mami screw driver lian hman kha i dahna kan hre lo. Aw i ken kha a kan hmu lo va khawngaih dah. Awle awle hei kan haw tawh dawn chiah ni kan stay back tak tak ani pawhin chu ruah tla chawkin aw awle enge lo zawng rawh aw ngei ngeiin aw khabi awm loh khan hna kan thawk thei lo va.